Darop bung somni pakhat ta tangin ala zing viauna a khua alum le hle don ti a hriat theia keiso a hlo fa ho chuan huana theimin tha tha chu dorpuia zoratan an thlang khawma thu phang deuh tak chung hian huan pu vibis kha sakha na venga chutia a thlireng lai chuan sabeng tung cher deuh mai hian tolai lir bu pol phur khat luk mai hi aron hnuka aron hruai tu la chuan long sipai lukhum a khuma lungchermi te kor ni awm tak hi a haloi si a chu wang chuan vabis kha sa chuan makatiril ru hle a alo thliranga huan kawngkhar zawn alo thlen chuan tolai lir chu a han ti dinga chu vele vabis kha sa chuan avapana sabeng tung khaltu chu a han en chianga mipa angin a in cheina a hmeichhia ni tlat hian a hria a kanaw mipa nge mu ini a hmeichhia le khawng e i sabeng tung lakam chu ka han siam that sak te ang che ta sawn lo va thu chawl ro ati a sabeng tung khaltu chuan alukhum han phoka hmeichhia alo ni reng mai a bobis kha sa chuan tolai lir chu ava hnaia abu pol phur chu han hai sak avatuma nula chuan kha kha chu khoi su kapu kanu tapa ani kha adam lova karon phur ani kha tiboilul su atita a vabis kha sa chuan inutra chu adam lova bu polini khu amo ti le bu pol han hai chu arwal tamaya nula chuan zep theini dona a hriat lo awangin kapu hei boina ro khol tak mai ka toka imi tanpui kan ngai ani mi pakhat a hming marcela sa in hria em heta hian a om kan be seya kan ron pan ani e atia ani chuan marcela samo hria e akal bo na kar ni lai ani to i hriat mi emni atia vu pola han hai hon chuan demetria sakha alo thu chhuak hlol maya bibis kha sa chuan e nang chu salini mo ka hrele take kapri thliar kar atanga mi pahnih bo an zon te kha in ninga tang mole atia inze brol ani tak lo awang chuan demetria sa chuan kan ni e kapu he nula hi gala safanu marcela sa nupui hual ani chu wang chuan marcela sa chu kan ron zong ani atita a bibis kha sa chuan a put hne na chuan a vashila kaiso anu pui kha alo kala anin chung lama aron hruai ta a an local chante an han zo chuan dai nai chuan emperor thar hlawa kapri thliar kar atanga lo tlan chhia an ni thu le aron tlan pui tu chu demetria sa marcela sa sal ani ti a han hrila marcela sanena anin hmangai thu le an chanchin dang reng reng te po chu a hril fai ta veka kaiso te nu pa chuan dai nei te pahnih chu an khongai ta em maya marcela sakha mi that tak ani ti kan hria a chu wangin ani hmangai tu chu to po kan thei ang anga tanpui kan huam ani ti in an tong thlamwana kaiso chuan nang chu christian ini ve rengem ti in dai nei chu han zota dai nei chuan kani thei lowang ti hi ka hlau ber ani hria thiam hi harsa kalati deuh tlat maya ani le marcela sa chuan christian ani thu a hril cheu emni ati ve a kaiso chuan hrila hnu hmana a khopum hian christiana a in le tir vek to asin anthony po kha christian ani ve to hial omania ti in an nupui chu a han ena fiam thu nen chuan an phul ta hluta an fapa tlangwal po alo lut ve a nula hmel thatak mai alo om mai chuma ka ti hle a anu chuan dai nei chanchin le marcela sanupui hual ani thu te chu alo hril mok moka lim tak le thlamuang tak chuan an om ta a chutiang taka tanpui tu tha an hmu chu demetria sate pahnih chuan van nei anin ti hle a an pahnih a hmun khata chu engemaw thu hla a feldona an hriat lo awangin demetria sa chu vobis kha sa hne na huan lama a oma tlai tin hian chu tatanga an chhuah hun tur chungai changin dai nei chu avatlo thina demetria sa chuan anom na chu him to ka a hriat lo awang le dai nei tan po anni omve chu thalo zoka arina wangin chu khwa chu chhuasan aril ruk ta a dai nei ero chu kaiso hne na chuan omri turin ati a ti chuan khwa a chhuasan ta a demetrius akal tak nu chuan kaiso chuan demetrius tan zong khoi ima hi him tak takin ka ring love voina ka ti ti hriata chuan rom kho pui chu abuaina sa hle ani omasin visual rualin dor te an roka khola ya mi te an ti buaya
an emperor tharla chuan Christian ho ti a apu lui tal zel mai si a Christian ho chu an man khoma an shem na samai thin an ti ka hria e ati a dai nai chuan karei Marcela satak chu o engtin tak kho satang mo ati a in hupa a kun tareng maya kaiso chuan igrik sal chu nungin emo thi in emo man ngei tura ti ani a nangero chu isal hian aruk chhuah che ni in emperor chuan soya chu wang chuan a hoshan palem lawang che ama ero chu Demetrius azong amukdu kherang ati a dainai chuan o Demetrius takpo chu o chuti taka an zon ngun chuan a chhuak tamai si a awa himbik ngut om lo ve ati a an han soi khom lai po chuan an ina dainai a omrang chu thel lo thon om ni in an hre thawa huana lo fa ho zinga omdan tur an ngai tu sakta a kaiso in atanga Demetrius a chhuak ta khan via apia lama pana akal zela konglaka chuan sipai pathum hi atoka atira chuan an ni chuan an hrimai lova an pel fel to ti chuan pakhat chuan Demetrius ani ti a hre chhuak ta le zai an rel ta a pahnih chuan an rei pei lova pakhatero chuan sakor ne na tur ani boka wangin le loman abei se wangin a le tangat ngat maya rewak lova chuan Demetrius chu awa phaka Demetrius chuan a bum thuta sakor chunga tang chuan a hnuk thlata top maya nima sela chu pa chuan tlak pa chuan angun hnamin Demetrius chu a han khak man shama a thi ta zoi maya a tu chuan tharuma hne heklo a sop chawa a sakor chu a chu saka a kalpui ta daya khowar don tre phian rom khopui dai fe ma wathlenga Lentias in apan phota kongkhar a han kik chuan putar Lentias chuan kongaron hun saka Demetrius hmel mu chuan alom hle a nima sila Demetrius a sakor chu thi nuang hian a hria a Demetrius engtiziange i sakor chu awathi na sabe anron zui che elo a nangma po chu an hliam che elo ati a thom dim tak chungin Demetrius chuan a chanchin chu han hre sok soka in chunga chuan an in zui lut ta a Demetrius chu an lo hliam na hle maya a korte chu thi hlir hian a khata Lentias chuan tuile puan themaron la a han boi som thuaya Demetrius chuan Lentias kapu Marcela sa alo thleng lo mo ati a ani chuan tuya atla anti kha ila hrewe na nge atia Demetrius chuan mani luk khan khopu ya lo lutin an soi si a ishelo mai ani ang Marsipor chuan hringe yang mole khonge keiman ka zu ente ang ti pa chuan tho han tuma ma se athisena chhuana sate mawang chuan a tho thei to zong lo maya e khai karin ain ka chaw dai mai a ani lo le nangma zukal ta la Marsipor zu ko thuaite ka hmingero chu zu soi ho song che ati a Demetrius sa sakor panga thikai te chu han shofai zunga achunga chuanga Marsipor hne na kal tur chuan Atlanta a Marsipor hne na zu thlen chuan Demetrius chanchin chu arukte ina han hrila Marsipor chu a in siam soka Lentias in lampan chuan an kal le ta a anwa thlen chuan Marsipor chuan Demetrius hliam te chu han envela asilfaya atom sak thuaya tuampa chuan Marsipor chuan ka fapa ihliam hi anep lo viau maya doctor kan ko sakang che o ati a mase Demetrius chuan adu lova athisena chuana sata wangin tongpo atong thape manglova peilo chung chuan Marsipor intiboi do su ama ero chu Marcela sa chanchin hria em hantia Marsipor chuan hria e tuna chuan katakom leinhnuai puka midang tam takte nen an omani ani chu a himri e katuam na hian a hreng lutukim a hantia Demetrius chuan a chang ta ho lo maya a han en chian chuan thokpo alo thoto manglova a han soi noka ma se a har thei chuang lo Marsipor chu among angta em maya chuti lai tak chuan apu galio kha lo thleng ve a engtiziange ni tangai aron ti chuan Marsipor chuan thil omzia chu alo hril ngal thuaya galio chuan Demetrius thi chhonga lumreng mai chu a hmu in a loinat em meya an in lamalaka Marcela sa khuma nge mutira du ta a Marsipor chuan kapu Demetrius chuan apu hmu adu khopasin a hantia
galio chuan makti tak hian Marcela sa chu chutia hmu mai thei turin rom khopuya hian omre ngemni atia Marsipura chuan zep chi ni in a hrilowa ome kapu Christiana ni ve to awangin sarkar hian an zong reng mai si a chu wangin nangni ho hi akang kai ve palang chu ti a hlawa wangin arun po du lo chu ani a thian fil tak tak te nen emperor nun che tak laka in hum him turin katakoma an bir thin ani ati a galio chuan chuti chu tu ma hne na soi chi ani lo chu ani le Marcela sako tur chuan tu emotir thuai te ati a Marsipur chuan kapu tu ma tir tur an om lawang katakoma phei chuan keima chau lo chu tu ma lu an phal lawang ati a galio chuan chu nangpo chu Christiana itang ve to elo ati a ani chuan chan po chang lovin alua burngota Demetrius an boy som lai chuan Lucia lo thleng ve le a Demetrius a hliam pui tuara a le teng aron mu chuan a khonga em mea chuti lai chuan an papa chuan Lucy I u po ala damasin a hantia Lucy lom lutuk chuan soitor bik po a hrilowa apa ban chu a kwa choi maya kapa Marcela sa aladam tak tak mo khoyangi a om a han ti thuaya apa chuan ele katakoma ti in a changa Lucy poi te lutuk chu a chek tatlok tloka awahan poi run thlak tak em chuta om chu tha vek turan ti asin chu mi hmun varun tur chuan alom tula sate po an tir ati a apa po chuan poi ati hle a chala doma a kun tarenga Demetrius po chu anin lama an lata a chuti lai chuan an doctor ko serpedon chu alo thleng ve a tuilum nen Demetrius chu a han en kol vela Marsipura kha Marcela sako turin katakoma chuan akalta a katakoma vathlen chuan kongkhar veng tu hnena chuan a hin in hriat tira Marcela sako tura local ani thule Marcela sa sal pakhatin hliam na satak ator thu a han hrila chuta kongkhar veng tu tharasana chuan Marcela sa chu avashila ti chuan Marcela sale petera chukal turin an ruata a Marsipura ero chu mi pu kariak ve mai tur chuan an som thunga Marcela sa chuan Marsipur hetaka om hi ka pa hne na ishilem ti in hanzota ani chuan shile kapu Christian ni thu a hriat po in engma soilo chu wangin alaka engma hlau thon tur om lawang tuna kal ngal mai ro Demetrius chu a chaw hle ania atia ti chuan Marcela sa te chu man mo takin an chuak ta a Lucy khan a ute an local dona arina wangin po na alo nga krenga a u hmel mu vele chuan ngai em hian a bana chuan a kwa chot maya a thapta a Marcela sa chuan anau chu apoma asama chuan a chul hewa Demetrius chu aladam mo a hantia Lucy chuan a tho chawani kan en to ni doctor sarpedon po in darkar khat po in ka ring to lo atia Marcela sa chuan Lucy hei hi Simon Peter ani hi Galilee ramami ani a Demetrius anen phei chuan an hmelshat hle asin ati a chupa khabe mulnga tak chuan kunin chibai a han bu ku zawa Lucy chuan in local chu ka va han lom em ho u ilut thuayang u ati a kailon topa chuan galio chuan a fapa chu alo chibaya thudang po soilek lo chuan a ko atangoi ngoi maya ano lom nu tuk po chuan om ngai na re nga shelo petera ero chu an bula chuan alo ding ngoi ringa ano le pa hne na chuan Lucy chuan a u thian pa ani ti a han shila ti chuan in chhunga chuan an in zui lut ta a Demetrius chu thi ang derin alo let ringa Marcela sa chuan asalrin om tak mai angai em rei taka mu to lo mu hlana nga hlel em boxi chuti taka hliam pui tuar le ni khwa po hrilawa ale der mai a han mu chuan aril ru ana in sum har ati hle maya peter chuan Demetrius sa kut chu han buana Demetrius ti inan kova ma se Demetrius chu acha chang ta hau lova Demetrius lo kiro ti in an awle a in chunga omzong zong chu a chhuah tir tari a chutia an chhuah fel nu chuan petera chuan Demetrius alua chuan adoma thing thi in a han tong trai ta a tong trai zo chuan Demetrius chu alo menga petera a han mu chuan zoite in alo tong chhuaka Demetrius hne na chuan tlangwal zamreng reng su o
ka thu hril chu kha englai po in vong tlat la nangma ti dam tu Krista chanchin hril tur hian nangma rama nge ila kir le don ani atia Marcela sate chu an chhuat tak nu chuan galio chuan petera che zia le thunei om taka an doctor ko te nen lama a hno chhuat tak mai chu angai thiam mang lova Demetrius chu a thi vai phei chuan petera chu mo chiat ngei tur ani ti in a soi bor bor maya reideuh hnuah chuan petera chu alo chhuaka galio chia hlo pakhat tertia I chu Demetrius in atan satui hang peturin aron hrila terte chuan satui hang chu abua sai thuai thuaya Demetrius pindana chuan avaluta ani chu alo har to viawa thi chhonga lumreng to si chuti taka hara awa humai chu terte chuan makati em maya satui hanga in hnu phei chuan Demetrius chu alo thu chuak thei ta hiala terte chuan Demetrius hena chuan apu Marcellus alo thlen thu chu han hrila ani chuan ko thuai turin angena Marcellus pindana chuan Demetrius chu avalut thuaya nungdama anin hmule awang chuan an lom zia chu anin hril mola Marcellus chuan dai nei omna a han zot pata Demetrius chuan kapri thler kar atanga an lo tlan chhuwa dan te arpino tlanga keiso hnen an ron thlen thu le keiso hnen a kal san tak thu te chu a han hrila dai nei chanchin a hriat chuan Marcellus chu alom em maya lam tura kal thuai tumta a Demetrius alo dam tak thu chu achung te hnen a chuan a vasila achung te chuan oi ena pu an en manglova chuti lai chuan doctor Sarpedon a po chuan a ring lo hle maya in chunga chuan avaluta Demetrius chu dampa ngai ang deuh thaw chuan an va muta maya makan ti hle a Galilee pa inati damdan te chu an zot nak naka Demetrius chuan engtin min ti hran pa lo pathian mi zong pa hnena atong traya dikna le inrem na manga ramron din tu tur Isua mingin damna min dil saka kalodam tamayani Isua ming chuan tu po in kan du apiang kan dil thei vekalom atia doctor chuan a chala chuara oilo ti hriat fashion mai hian chutiang te zong Christian te bum na mai ani chu ichian pa Galilee ramatanga local chuan hetiang doi manga dam lo te ati dam thina wangin man thei ani ti hi in hrelovem ni ti pa in a chuak ta nga la Marcella sate pa fanena chuan avakala kapu I ina hian Christian ten doi mangin dam lo te anti damani ti hi atlang than palvai chuan apoingo tang avatia Marcella sa chuan atur talova misual ril ruchia le it sik na hlir khat pa nang po in mi ti dam chu na a inaya inga nge kong dang devati dam dan an thiam awanga it sik em ni alo ti a Sarpedon chu athin urte em meya chuapa chuan Marcellus itong dan chu Ivan la inchirwa em ati a akal santa a tutia Sarpedon na athin rim taka a hota ka wang chuan galio ngai chu a thathei tatlat lova Demetrius tlan bo tir dan tur chu an ngai to ta a tin Marcellus chuan arang thei ang bera dai nei lam tura arpino tlanga kal atum thu chu anu le pa hena chuan a hril boka ti chuan an khosak zel dan tur chu an rel hota a